download dan kan en ho lenga chuta chuan in phone a khanin play store ti hi in zong char menga phot meina chuan chuta chuanin play store ti kha in hmu vele in zum metanga tiang hian ka zum meta chuan google meet ti hi voinia kan download tum kha alo ni dawna chumi wangin ti hian kan zonga helai mi lo lang a pathumna ka hme atanga pathumna hi ka zum met menga ti khan alo lan awang khan chuan tia lo lang taka chuan install ti lai lian pui khoin hmunga khu khoin zum metanga ti khan install tumin aron om chho tan don ni in data kha azole zolo te in check nga internet connection om le om lo ka ti na ni chu chuan in lo nei lo palani chuanin wifi mangte mo hotspot mangte mo in midang hotspot mangte mo in lo download tanga 9 MB chaw nia 10 MB botling lawa chumi wangin data poka heklu tuk ton lo ni ti kha karon soi ma sadua amma khan zoom chungchang kan soi to a kang te poka du tan chuanin download in tangkai takalan chho do ni ti karon soi tel zeu do ni chu ti khan tuna kan mong khwanin tuna kan mong hianin uninstall tiron omanga open tiron omanga open ti lai khu a hring phet khu kan hmunga khu kan met tanga chuanin ti khanin ti hianin welcome to meet ti kharon lang mai don ni aron lang mai nga chuanin continue ti lai hi kan zum metanga ti khan hi ron zo don ni ta hian picture thalak te record video ti zong kha iphalem ti kha zona ron siam chu phal tur ani chumi wang allowed hi kan metanga deny ni lewin allowed ti zo hi kan met menga chuan a dor le chuan allow meeting record chungchang kha iphalem ti kha ron zot lenga ta chuan allowed ti kan met le menga chuan kan me zo chuan kan automatic in ron lang menga hi midangin meeting turamilo som wanga ti ron lang hin ya cancel ti hi ka metanga chuan tian kalo lang ta kai ti lan du lo wangin ti hian video aing lo lai zo khu ka me kha ti khan ron sen phat me kha kha kan ti dan tur chu ani chho menga chuan meeting nakina meeting entiang nge join dan ti le meeting entiang nge kan bot sayang ti kha thil cheni in mun nia video kan siam le doni tundin manai ro chuanin meeting code thi anuai ami hi meeting code new meeting ti le meeting code ti kan munga meeting code khu kan me chuanin ti hian ron langa in meeting conduct tu tur in pi mo pu mo tu pon ni se a code kha aron siam sanga chumi chu whatsapp te message pa ngai te email ten aron thon thei chawa khami kha in chulut menga chu in chutlu zo chuan join meeting ti hi in met lenga join meeting zo chuanin an manin an lo ron tel ve ro se an ti chuan an lo phal sak chawanga chuan chuta chuan meeting na chuan in tel ve thei don ni ti kha helai voini download dan le alu dan tlang pui ni mai se tho me